mal som na dai film clear tu te chibai vek ole voina chuan he khovela hian engwang lo piang nge kan ni siam kan ni chan ti zona hi molmang taka soi ho ngai thak ho kan tum chin don ani he zona saptonga chuan purpose of life anti mei khovela hian enwangin nge kan lo pian ve a kan lo om ve engti tura piang nge kan ni he hring nun hian enge om zia anei ti zona hi kan lo pian chu atanga voin ni thleng hian mitin ril ruwa voi khatal emo voi tam tak po aniang kanin zot vek to hlomo me he zona hi voi tam tak mi hringte min tilu haya min lo ti boi tu ani thina a chana zongin kan lo boi to thin viawa kan la boi zel don ni ponalang kan nun hian omzia anei lo anga ngai chang kan nei thin tangkai na nei lo emo hlut na nei lo noksak mei nianga in hriat na te kan nei chang atam thin ani lungai na harsat na le mang an na kan chunga alo thlenin beiseina nei loin beidon na khwar khurum atan chang kan nei thin hetiang hun kan ton hian mitin hian zona kanin zona satber chu engwangin nge he khovela hian kalom ve kher engwanga pianga siam venge kani ti hi ani hialome chu zona chana nei lo te chuan nun hlut na hrelovin siaman ni chan hrelovin an nun hial an la chok renga arap thlakin alung chiat thlak hle ani chu wang chuan keini Christian Isu Krista ring tu in ti te hian siam kan ni chan hi kan hriat chian awatul em nole hei ka kota hianin thil ka kenga hei hi paper the ani kanen wangwang chuanin he paper the hi enga ta na thlenge enga ta na siam nge ani kan soi mei theyang em hei hi enga ta na thleya enga ta na siam nge engwanga hetia the nge ti hi kan hriat du chuan asiam tu kan zo anga yani asiam tu lo chuanin hei hi enga ta na thlenge ti kha a hredon lo asiam tu khan ama in enga ta na man tur nge a purpose kha a hria chumi atan chuan asiam ani hei hi tong theita se he paper hi hei hian enga ta na siam nge ani a hre theyangem he paper hi chuan thil siam ania he thil siam hi chuanin enge ama enga ta na siam nge ani ti hi a hre thei lo ani asiam tu chawin a hre thei ani ole thil kan lein hi kan thil leya tel nge thin chu user manual ania owners manual ten tia chuta chuanin kan thil siam kha kan man na tur le kha thil siam kan leya kha enge an siam chan ti inzia na buni chu aziak tu chu asiam tu te an ni thin ani asiam tu chain a thil siam chu asiam chan le enga ta na a man tur nge engte man tur nge ti chu a hria ani ole mishing te hi tu siam nge kan ni le pathian siam le din kan ni ani le engwanga siam nge kan ni a enga ta na siam nge kan ni engti tura siam nge kan ni ti chu tu in nge hretang le thil siam keimani hian ami hriang ani lo tro a hretu tur chu asiam tu min din tu om lowata min siam tu pathian ani ama ngei chuan min siam chan chu a hredon ti na ani tinge siam kan ni chan chu kan hriat fu lo fo thin le atran na tur diklowa kan tran thin wangani chu keimania siam kan ni chan hi keimani le keimania kanin zota keimania tranga hriat chua kan tum thina siam kan ni chan hi keimani hian kan hriamo kanin ti thina hriat tumin zona diklo kanin zot thin enge ti ka duwa kanun hi engtin nge ka kalpuyang enge ka thil tum kama hunata na ka du thu sam enge ti zona mangin khovela kan om chan hi chan kan lo tum fo thina ma se keimani in bi chiana chuan siam kan ni chan hi
min hriat tir theilo ani a chan chu kan lo soi to angin thil siam at hianin siam kan ni chan chu kan hre thei tlat lo min siam tu pathian chein a hria ama chuan kan tran tur ani pathianin he khovela hian om ve turamin du awang chawa om kan nia min siam chan ti turin pathian chawin kan pian chuana kan ni na kan nun omzia siam kan ni chan kan poimo na le kan ma hun tur a hre thei ani mun danga chuan hriat thei ani lova keiman ni tiamin nun omzia hrilfia tumin mithiam ngai tuana seng mi philosophers kan ti tam takin an lo be to thina ma se fingber berte point an rin thu mei bak soitur an hrengai lo thil siam ani chan hriat theina ol sam ber chu a siam tu zo mei hi ani pathian hian siam kan ni chan hi rin thu angai ruat mei turin min hu chia lowa siam kan ni chan chu bible a chiang takin min puan saka bible chu keini thil siam mi hring te tan hian kan owners manual user manual ani kan dam chan bible chu min hrilfia nun omzia le kan ma huna kan be sei turte min hriat tir ani pathian chu kan bul tan na mei ni loin kan nun lo chuana ania min siam tu ani min el kol tu ani bok he khovela kan om chan siam kan ni chan hretur chuan pathian thu bible kan in ngat tur ani khovel thiam na ni lovin ole voina kan thu soi toite atanga hretlang vek tura kanin cha du te chu pakhatna chuan din le siam kan ni chan le kan ni na chu pathian ne na in lai chi na kan nei na atang chawa hre theile mu chuak thei kan ni ti hi ani chu in lai chi na chu bible chia le tong tai na manga nei thei ani tin pathian chuan he khovela din le siamini chan chu siamini ma hau atangin alo duang lok vek to ingai dan kha ala reng lo chu wagin kan career kan du zong kan thlang ani mei theya kan kopui tur kan du zong kan thlang ani mei thei nuam kan ti zong le kan hring nuna sanga hian keimanin du thlan na kan du zong kan thlang ani mei thei amai ro chu siam kan ni chan kan purpose chu kan thlan ani lo min siam tu thlan ani ti hi voina hian kan hriat reng angai pathian chatuan rem ruat na hian kan tel veka chumi awanga pathian hian min din ani chumi hrethiam tur chuan ama ne na in lai chi na thuk zok nei turin bible chiar ngun le zuala tong trai tam le zual turin ka som vek chewani ole kan thu soite a thalai om chuan pathian in malmin som sakro se